vậy lẽ hey tuần truma hian KRISTA chu KEIMAH an nung ZAWK si ti thu kan soi về lại đâu nè helaya lak chhuak adu ber chu an nung ZAWK si nung ti lai hi ani galati bung ni chang som ni ka bible hi le lin thar ani KEIMAH nun pa ngai nung kani to lova KEIMAH hian KRISTA chu an nung to ZAWK ani tuna ti sa kanung hi mi hmangaya katana nun petu pathian fapa ringa nung kani nung ti lai hi karon lak chhuak du ber chu ni hei KRISTA chu KEIMAH an nung kan ti an nung en tin nge an nun ti in zona in zot thuk le tai la chuan mi then khat chuan tu khum thak lo pui kan hiat to mai thei ni chu wang chuan nung chu enge nung chu tu nge nung nun chu eng tin nge lo om thin ti lai hi zir ho le tai la a tho me ngara te bung ni chang som ni khan kanin hat photanga tir tan hei motor oma imi thlai motor han mu ta la chu motor chu a chunga khola oma wangin a chunga engine na oma wangin kha engine kha anan hera heta a ignition na tangin chabi pek na tangin anan hera aron nung vut vuta ti chuan car kha company na anon siam chan ang takin mundang dang kalan kan man thei pha ni chu nung engine mai chuan i so chu soi fi zo lo amaro chu takin thu ni car hi pani om ta se pathum om ta se pakhata chuan a engine om mi alo ma se a bonnet cover om ve tho chuan pakhat chu engine om nung lo pakhat chu engine om boka nung vut vut om chu ai nang mi lo ni pakhat chu engine om mi lo ma se an han khu vek chuan a hriat ran mi lo ma se an han tlan na turan om tak taka engine nung vut vut kha chu atlan ngal mai ni ti chuan pakhat kha engine chu om ve tho ma se an on lo wangin car chu ni tlan thei din huna ding ha atlan lo pakhat ro chu tingai na om lo hrim engine om lo an nor chu na kal mai thei chu engeniang chu car pathum oma chu ta jinga pakhat chu an nunga ai an han tlan pui ta a khal tu hi tang ngai lo reng car an khal hian tang chung rol vekin kong ten na vekin ka tang lu tuka an tingai lo reng an tlana i varon thleng ma ve ni tu na ka car hi chu a thak hopa mo chu mi siam chu ni car zok thai kha ni tum khat chu kan zin na kong lakha hianin TMB ti ve de khanglang ina thang thar le chong chu in hre to lo TMB ang chi hi alo tang ani chon atlan thei to lo khalai muna han mi tam takha kan tang khanga kan motor theu tang kan chu na theu tang kan chuka kan nor ta ti chuanin kan han kan nora ti chuanin kan nor kha chuan khai voin chu truck engine kan changa kan tia kanin soi thei helam ha kan soi kan chang mani truck engine kan chang lom na voin chu kan nor tak mai chun chhuak chiang khopa kan tia kanin soi thei amaro chu ni china kan soi han car ve thung ro kha chu a khal tu pa khan a car tha ji soi dai an hin tlan sia ka pakhat zok a in second som velin thleng ma car kha ka chang mani do ka ban thei ti ro ka car hi tha mani chu engine nung a chuan nung ina na tho tak taka ron lang chuak chu ni ta a khal tu tang lo ti chuan KRISTA chu KEIMAH ro chu ko ni to lo KRISTA chu KEIMAH an nung chu nung tur ZAWK chuan kan nun hi a khal chuan kan nun hi alo dik thrin ani kan soi chho zelanga ti chuan kan nun hi pathianin alal ram din na turin engwangin nge KRISTA chu ron thi tuna galati bung ni chang som nia kan chiar tak te tin
Korinthon ni bunga chang som pakhat nakin akan share don to akan share lok sa hrim hrim ange Korinthon ni bunga chang som panga na chau te hi kan share mai nge share sai ka tum veo na in ti chuan an nung te chu an mani ta na nung to lovin an ta na thi a thole atan an nun to zawng a turin ni mi zong zong thi a in a thi ni mi zong zong ta na thi ni Isua KRISTA kan hero kan pathian engkim ti thei engwai nge lo thi a chan chu in nunah khan pathian ram chu a ngeta ron dina ron ti fam kim chu pathian tum mani a ta ni ti le che a pathian ina atum chu inuna ron ti fam kim khania chandam na thu hi chandam na atum hi an zau khopa van kan thlen nan ani chiang rang chu adik atum hi zau tu van ram kal tur in nun khamo chitin reng ron siam that che tuma siam thar to kan ni korina kan kina chun nakina kan share mai theya nang ma ha I chhung mi kha I thlarau kha a hlui repair ni lo a thar hlakani chu wang chon chandam nen nang ma atum hi nakina van ram kalna tur tan chau ni lovin in nun kha pathianin chhun kha che siam that che ataka ron nun nang ma han van ram nakina kal kan chak em thin na kan thir vong thin chu ta pathian ram chu pathian ram chu inuna han ron din duwa ma se chung zong kan nuna ron ti theinan jon kan thin lung ama mo sia chu isu na hriat awangin I thin lung nei turin cross a ron thi ni hei ka bulami ang chi hi cross a engwai nge isu chu ron thi I thin lung nei turin I lo mangaya hello ni mo I ti theinan I thin lung nei tura ron ti chan chu enge Isu nang ma hian tum ti cha ka nga de tuk chumi wang chang cross a ron thia mangai na wang an ron thi ta kha chuan chumi lo man thiam te chuan hello ni mo antia pathian mangai na laman lut thuk zela chu tianga nga hre thiama pathian min lo mangai ni chu katan Isu KRISTA lo thia ka thin lung nei turin alo va han in huam thui em ti hria te chuan an mangai Isu KRISTA chu lu thuk pui zer an duwa chu tiang ho nuna chon chandam na hi abo le them ti velam pang boi puin te om lo chandam na abo thei le boi pui te hi chuan abo thei na chi hi an lo boi pui wang an lo ti du wang ani du tuk zona pakhat ka tong ve to nula pakhat ani ya chu chuan chumi khami chu ti zel taila wanram ka kal thei thowangem ti min zo ta ni anti ka chhan ha ka chiang to lo ba om je chu khami thu min zo tu le khati ang chi ril ru pu ta ril ru a chon I suwa hi atlana vak lo ti na ni maya wanram chu kalve hrim hrim ma se helam pangkha du to ka ti tho an tum ti na ni ya chu ti ang chi chu pathian chi bai buk tu an ngai lo hei pathian chi bai buk worship ti te hi piano te ron ria ban te kan phari worship ani chong reng lo worship chu kan nun phung nun zia lifestyle sap tonga lifestyle ti hi worship chu nia pathian chi bai buk tu anun hrim pathian ma kun sa top hi khatiang mi de han ban ten phar thim hei tuna kan soi da kang kan pathian mangai da min mangai na kan thin lung nei tura thei top ron cho ron thita Isu KRISTA ani ti hriat na tang chuan phat san le tum na lam pangai chuan lu thuk pui zela ama mu fia min mangai tu chu tiang chu lo ni mo ti hria pen lu zel chak na lo om to a ti hian ka ngai to thina ke hi ngai zong mangai lu tuk nei ni tai la ti hian ka ti me lo ka ring ente ka bial lu hnenah chon ti hian ka ti ngai ka ring lo ente sulai son mail thade umai pakhat ngai zong tel tai la min nei du thongam ka ti ka ring me lo zo om poni lo chu tiang chu mo chu wang chon he tiang hi ti pa ta ila vanram ka kal thei thongam khatiang nuna han pathian ram hi dinino ngai don lo reng chu wang chon pathian mangai na mu fia to tu chuan an ma min mangai tu Isu KRISTA hriat zual chak na an neya pathian hriat zual chak nan lu to chuan mi chu anun alo tlawm tel to thina ti chuan khap ni han kan peng thui do nu tukin ka hria
an nunah zawk chuanin Isu KRISTA chu VIP mi poimo lutuk alo ni to a Korinthon hi bunga chang som panga ha kan chiar le lokang ti chuan an nung ta chuan mani ta nung to lovin an ta na thia thole ta na an nun to zawk nan mi zong tan a thi ani mi tu po chang som pasari na mi tu po KRISTA an om chuan hei hi in chia thin khan ai nang lo mai theia an om chuan thil siam thar alo ni a thil hlui ta chu arala ngai te alo thar ta an lo thar ta tin tin a soi fi na chon thil engkim siam thar tin ada boka he nun hi nun tlawm KEIMAH kalo ni to reng nei nem ti in hriat na ni nun tlawm chop ni lo nun tlawm tak zet KEIMAH kalo ni to lo ti in hriat na ani hei entiu nan thlai hian nei alo mai hlo me sanitizer ani ya abur nen ti hian kalo kola ka thian pa lo kala khoi ka sanitizer bur kha te a ka ta lawm ka te ani lo en ma la ha ka ming po ose ka te a ming lo in je ka kat lawm chopa in ngai tlawm na ne na ka om wanga ata ni thar tur ani lo ata ania ka mu ro khan KEIMAH ka tlawm dai ka ta ni lo tlat chu wang chon alla ka khan nei tu ni lo rilru ka punga la chu wang chon ka pe mai ni hetia ka kut te min phar chhuah tir tu hi nei tu ka ni lo zia ka in hriat na le a nei tu dik tak laka ka rilru a in hnu dok dai wanga tia phar chhuak ani ti chon alo lata ni nun tlawm chop he chu a rei lo lut to ka ni nun tlawm chop a chop reng thil chan chop he chu film po mana kum som ni kalta an chan khatun thlaki an chang to lo a to pizel chu wang chon kan nun hi ka ta lo ni to lo KEIMAH hen KRISTA chu lo om to ni ti hriat na chuan ka ta ni to lo chu ka ta ni to lo la ka chun nei tu min ni tir to lo KRISTA ta zo ka ni ti hriat na khan chu nun chu min lo nei tira KEIMAH chon KRISTA chu alo nung zo ka lo ma le hei ka ta ka lo ni to hlei nem le ti hriat na alo nei to thina chumi na a hriat fu to chuan an nun hi akal dik lo thei to lo ni ti mai te ang akal dik lo thei to lo chu mi na man fia to chuan chu tiang zong anuna lo thlen na ta na I suan a thil ron ti zong angai to phei chuan a thin lung ron nei tura I suan a cross a ron ti angai to phei chuan bin lei tu ta ka ni ti a lei tu tan a lei tu ma an nun chu lo tlawm to thina ni ti chuan a garatia bung ni chang som ni hakan chiar le lokanga KEIMAH nun pa ngai nung kani to lova KEIMAH hian KRISTA chu an nung zo kani KEIMAH hian KRISTA chu an nung zo kani Isu KRISTA kha khovela lo kala cross aron thia tuman kan la koi ka no hei ta hian aron thi tin an lovin cross aron thia a thole a vana ro pui ta ka chho len turin Isu kha a thole poni lo in nuna ron nung turin thi na tangin aron nung le a in nuna ron nung turin ni china engine kan soi kha engine hi kan engine an nung kan kara hin kan engine hi an nung ania tin kan soi ringo dem nge kan ona an nunga kan mang chu apoi mo lai chu di KRISTA KEIMAH an nung ti hi ngai kan nei na salu tu ka nung chu na thokem ti zo hi apoi mo lai chu ni hei hi heta hian piang thar kan I chon thlarau thiang hlima oma chu thlarau thiang lim zok chu Isu KRISTA thlarau thiang lim ama min pek nge ama nge mai na min pek Isu KRISTA thlarau thiang lim pathian thlarau chu nge mai chu KEIMAH lo nung hi ani to zo ka lo ma le lalpa chu wang chuan engwai nge hei hi alo la nun cheu lalpa dot mai ka lo nun pui chu ka ti sai thi dai to lo ma le lalpa KEIMAH ron nung tur hen I lo nung thi na ta kha I lo nung le to zo ka chu wang chon ron nung lo lalpa chu tiang nun na chuan pathian ram a thleng thin ani hei anun min pe ti te hi kan soi thina anun min pe kan tia ka du chuan doin huam thuk viau tai la ka thian pa thi ai hi chu ka thi theyang ka in huam ani chuan ama ero chu kan nun hi ka pe thei lo hrim kan nun ang hi an nei thei to lo ama nun tho khan an nung zuyang
chu nei Isu Krista ro pui em na chu a thia kan ta na thia a tho le a chon van ram kan local thei ani satli angot lo Isu Krista nun kha min pe ni ama kha chu a ro pui na lai chu ni khong ai takin hriat thiam tu men i dap zui te ang u pathian tu kan ngai thlak china kan to pa bak KEIMAH ni kan ti zui ve lo chon thadeu thatur deuh si hian kan top le thina a tha hle mai kan te kan in chi ba ya tha hle mai po ti lo mai la pathian thu chu a thareng pathian thu lom a thazel amero chu kha tha han kan nuna hian omji anei zuem ti hi apoi mo lai chu ania anun na pe chen nang ma khan chu a oma chumi kan lo hriat fu lo thina wang chu kan nun hi ani turang ani lo thina nang ma khan tura khan Isu Krista chu annunga mar chu ti sa na hian alo hlia hne maya ring tu nuna hian tharau thinglim te nei bel chi ni lowa nangma khana om to a chin chia nan sil nan inia chumi aron lan chhuah theilo chan iti sa na zo kha in man chuak la in chan then ro ita ini lo nangma kha ita ini lo ti in hriat na khan tharau thiang lim na tho na tur kong siam je lang jina ka soi to khan hei ka ta lom ve khang la kan ti kha kan en chinga ka thian pa ta a hming lo in je wang khan ka pe mai ni ka ta ni lo KEIMAH hi ka ta ka ni lo ti hi lo in man zela chulama chon iril ru po lo dal iril ru lo lut ngai lo thil alo ni pon tu na tang hin iril ru ron lut to tan sela ron lut tan to sela na lo thok sela i chon chu chuan inun kha tharau thing lim chet na turi atak taka bible na nung tia alo sei chu aron nun the turin kong alo kian do na ni chu ya apoi mo ka ti ya poi mo ema pathian ni na kam hne na a soi du po ni ya an ni na tak lo va hriat mai kha thil ha dam thlak takani duty anga thilinga KRISTA nu angi kan nung tur ni tia a tharang ani thili a thathina kan thil ti hi ke pon ko soi fo thina thil chi sang KRISTA nu angi kan nung tur ni tia mani theina lo be vak zong ma ni hi kan ta fel vek to cross a khan i be vak na be i lo tum vak na te khang zong atla fel vek to KRISTA zo ko chu nung tura nang ma nung tura thana tang ron tho khan nang ma khan na tho ti ro kong dang om lo ti dang kong dang om lo lalpa ti la inun khalo surrender la lo tlawm la itani lo ti in khit apoi mo lai ber chu ani ti chonin hemi chungchanga kan ti ol sam thei sok nan thil pakhat kan soinga tum khat chu ka thian pa nen hei music lama te hian thiam lem lo mala kan tui ve tum khat chu ben lar lai sang ni som pani chho vela khanin ko ben din vele mai mayang kan tia kan thian pa nen luang mol mi nen ma se pani che kan nia pani kha chon group kha siam theilo wa ben kha siam theilo ti chon ente guitar per thiam to ka hresin atia kanin phura kan chumi te inam pang chu kan pana ke kong pui bula ka lo dinga ani kha pheya kong ka ki ka cho anu lo chuak anu diom ta ka lo chuaka second som ni som thum vel anin bia aron let le khongai thian pa chu ke te alo thi to a ti chon kanin phur hota kan soi chan chu midang thadeu deu tur kha kan han soi zela chu ta jinga chon chu pa chu minga ron rik rolin e kha chu som chi ni lo thi to ti kha kan hria kha milam kha kan hoi to ngai lo Isu Krista han cross a han imi hring hlui kha inni na hlui zong kha athi chil vek to aron nun le thin chan chu mo nang mana ron ti nun le itum thin chan chu nung la nung me ka i ngai tlat wang kha ni ya thil thi to na hi ti nun le kan tum hian alo boi thak thina ke mani bok kan boi thina kan thian pa tlang no mi pe ka kan ti ya school ma jon sar pe ka kan ti mai chu thi to hi kan phor chuan a phor tu pon uyati thenom tu pon uyan ti ti thin I anung zo ka hi kan hrelowa a thi zo ka hi ti nun tat kan lo tuma kan han nun pui china a thil rap thak ani am chu ka hrelowa mar chu te khin thu ni mewa mi thi to hi ti nun le tumin abante vai ti rin ko vel tai la kan buai ma tang ke ma ni kan bul mi te pon min ra pang chon ke ma ni po kan ha nga kan pe rei lo po ka pe rei chi ni lo kha kan ti chet lop kha ni thuma troi ral tur ani buena hian kan film khuri wangai tak em
nung to si lo hi kan lo ti nun thina wang keimah ni bok min vole ta nung reng si ti nun ena kan en lo zo khilom lo nung reng chu chumi chu min kai hroya du ani voina hian ti chuanin atop lam kan lo nai don nai trap tonga petera le khathon petera le khathon pahni na hi amaro chu kan bible mi a in zi dan ang hianin hre thiami har em mi zo bible mi hi alet tu da thiam lo lam ani lo wa mi zo tong hian le hi a har don nu tukin hre he tu hi petera le khathon pahni na bung khat chang thum aro puina le thatna chang ve tura min ko tu kan hriat ta ka wanga pathian tria kan nun theinan pathian thil ti theina chon kan mamo engkim min peta ti hi ni kan nun hi pathianin tuna han inun me khalo en la sa tong chon godly life ante pathian nun pathian anna nun nani chu pathian ang nun kha khami lo ni zer theina tur ta na imam mo zong nang ma khat akim vek to ti bible chuan isu krista thia a tho le na hian thil chi sang hi lo thoka sandam na atum hi azau ru tuka mi hring chak lo ka ni ti soi hun hi ani to lo chu bang chon i khalam pangka soi lo tur ania soi du reng lo tur ni kan ri ru run du pan pai zel tur ania i nun kha pathianin ama an puya eden huana asiam kha satan an lo ti che to ma se isu christian angaya aron om ti le effect to chu bang chon i nun kha pathian anna ro pui deuh tura thang lian tur ani ti hi lo khira chu thudik pathian thudik ani ti chuan chu nun zong chu a fam kimin pathian a pe vek to che i mam mo zong a pe vek to che chu pathian thu lo man thiam na atangin inuna alo thleng don ani a om ti hring ma la ti lo om reng ma sela a om ti hriat lova a man dani thiam chon si lo chon om zi om lo entiunan hei itte kan e ka kora hian kor itte oma helama po oma khoyama bazar ka kala poisa ak mi lovin mase hela hianin cheng sang ni kalo akranga ka in shemmi alova ti chon poisa nei lo kalin ka thil o tok mai ka neya I sang khat man vel ania ka ena ka ot to poisa chu nei la o ka tia ka nei renga mase ka in shelo chuan nuwa chung ka in chhuak ta ka hmuwa ka nei ti ka in hria a man dan ka thiama ka lei mai ni inun kha pathianin ini tur zong ni fam kim na i lo ni fam kim chho zela tur ama anna I than len theina tur I mammo zong a pe che inun kan nun hi e pathian hian min siam ro pui ru tuka ti hian thian te na sharing na chungan soi thin kan nun hi pathian ani lo na chu pathian kan I ve lo na chau hi ni chu tiang zong chon lo ngai tur chu tiang zong chu pathian inuna khana da pathian ni lo amaro chu nang ma khan pathian ni na chi sang pathian anna ama pathian I engtika ma kan ni don lo amaro chu pathian ni na chi sang chu ke ma ni hian fam kimina chung chu kan lo hriat thuk zela wa han kan lo ni thuk zela e he lo ni mo kan ti zela ring tu nun hi chu amen nu ni e he lo ni mo kan ti ya chandam na thu po I su ka ta na lo thia chu ka chak tuan dam na lo to kan ni mo amen kan lo ti ya chu ni wang chuan hrem mun atangin tremun address atangin van rama kan address in son ani ring tu nun hi amen nu ni hetiang zong hatan hian isu kan ta na lo thi nang ma kha inung mo lo in ti le thina wang khan KEIMAH hi kan nung mo ko lo in ti le thina wang hian ani ka lo buai thin ni anung dik tak zo isu KRISTA het khatia cross a thia aron thole khan wana kal mai nang man nung tur thlarau thiang hlim amma bok chu aron tira chu zo ka chu nia piang thar tuna nang ma nung kha tuna KEIMAH nung hi hetia ka lo nung lang KEIMAH ZAWK hi mo kalo in ti ama chu I suwa ZAWK lo ni inun kha I suan chen nan alo thlanga aduan hang ma hana cheng ani thlarau thiang hlimin chu hriat pui zel che tu man nang ma khat I suwa meu ina thilpek hlulutuk apek chu thlarau thiang hlim ania chu thlarau thiang hlim chuan I engkim zirtir che chui chhuak pui che
in nun khat ti hlo tlina ti fam kim pui chho zel che tuma nangma khana oma keimah ni om tharau thianghlim te a thasia kan wa han kai tho lo em khongai takin I chorang u tharau thianghlim a tak takin I chorang u soirngot ni lovin hei pathian chen na kan ni kan tia hei chen na ani a chen na chu thianghlim tur ni ti te kan soi thina a thani ama chu pathian tu hi kan soi te deuh thina a thianglima ni e kan lo in vong felang ama chu tharau thianghlim ke mani cheng chon thil eng kim min zir tir dona lalpa ante I bible thuwa mo thil eng kim min zir tir don thu hei ka lo muwa min zir tir ro hei lalpa I thu oin ka kal zel don lalpa hei eng kim ka hre don ani ti bible me lo hri reng lo mele ke hei hian engwak ma kala hre lo mo lalpa ma se I zir tir thei turin I bula ka lo hnaie lalpa I bula ka zir don e tharau thianghlim hi mo ita I chan pol itana I suana ada ania kom bor ro tharau thianghlim hi I sa khona pui thuna anga bol ngai lo ita ania bero zirtir tu nia bible in zirtir tu ni ati chon inun zirtir tu ni ani ti ani mai chu ma a zirtirang che a o ngai tharo ti chon tomlam kan lo nai do nanga galatia kan huang khan tuna kan nung hi keimah kan I to lo keimah hen KRISTA chu anung ZAWK ani heng zong KRISTA chu keimah alo nun theina turatan I suan I thinlung le ka thinlung anei theinan chu tianga alo thlen theinan chon I suan an nun alo petoa chu wang chon tuna kan nung hi keimah ani to lo KRISTA chu keimah an nun hin an nung ZAWK chu an nun na chu soyang u lalpan mal som chero se